between hammer and sickle communist ti duda na hnuaya bungthum na Israel sarkar lo pian sang khazakua somli le pariat kumatang khan khovel ram sang sanga zuda te chuan ma ni rama pem lu theina zalen na an lo nei ta a hei hi remchang mangin Romania communist sarkar chuan juda ho chu America poisa dollar tam tak takin anin tlan tira he sum hi America rama juda pem dan ngai tu pol chuan an tum sak zela chuti lai chuan Romania rama juda te po chu an thumai mai bik lo an chuah ma theina tur kong dapin sarkar office lama chuan tran an lo la ve sau sawa an thil nei te shalin atul ang chu sarkar na thok te tlon nan an manga an bungrua le thil hlu nei te chu visa leina atan an mang zela visa lakna office kota te chuan khovot nuaya chhun zan zomin an riaka anin tar nge nguk mai ani a then te chu arukin longin an chuaka long na thok tu te chu an tlona an thei angin Romania ram communist hovin mi puite zalen na ram lem an siam chu an chhuah sana kar ni khat lek leka kan zirtir tu te po chu anin thlak kual ve ta reng maya a thei an hoa mi tharin an ron thak ve zela chuti reng chuan kan hun chu kan hmang tan ta a kan zirlai ero chu apa ngain akal zela visa nei thei chu thil hlutak nima sela tu ma in an uan pui ngam lo a chan chu engma soilok lovin an visa chu sarkarin a chu sak thut thina chu wangin Israel rama kal theina an nei po chu an kal tak ma chuan nei ang po in anin chhal ngam lo kan principal po chu engma soilok lovin ngoi regin akal ve ta thut maya akal ti kan riat meu chuan a hmun chu midangin an lo lu fel der to ane Black Sea tuipui chunga chuan long pahni in anglo tak chu an veiton renga pakhata chuan Marxism le Leninism chakzel nan ti hi a intara chu Russian sipai ho chuan na ania pakhat zoka chuan Israel ramakal tur te le khothang lam ramakal tur te chuan na ania Marxism le Leninism obbe na kalsanin ikal zelang o ti hi a intar thunga saltang chuak ang hrimin an hlim hle thungani chulong pahnih te chu chhun zan zomin an veiton rengani reilo te hnuah chuan politics awanga lungin tang te chu an fa te le chung te skul kalphal ani talova keipo chu ka top ta der maya kongdang a om thei to silo kapa chanchin zong te sikula ngong or sen ka du lo thu le ka pian le murna juda tha atang te chuan sikul chu katan kalchi rual ani talo atopa chuan min hnot chuak ta nge a naupang kalani awangin school kal lo ngot mai chu ti tur awang du hle mai nathoka chhor tham kalani box si lo sikul kal chhun zom turin mimal sikul a om box si lo ina tom chot mai lo chu ti tur ka nei ta hau lo maya kong khat ka ngai tu chuan communist thurin dukdak lo tak barlui na sikul ka pumpel theita chu thillom om tak ani ve bok an zirti na hi du lo eltiang maila ni tina min barlui thina wang chuan enge mochen chu kalo zom man ve der mai ani sikul chun zom theilo maila kapa le khabuda kho matang chuan thil tam tak kazir chuak ve thei nileng in le khabu chiarin ka man hlela thu tha le zirtir nei thufing tak mithiam chi sang te ziak chu ka chiar thina sa kholam te science lam te damdoi lam te le nu panun dan thlengin ka chiar hloma a then te chu friends tonga ziak ania ma sela Romania rama chuan friends chu kan tong tual leng pakhat ani ve tho awangin har satna ka tok lem lo heng le khabu ka chiar te atang hian thil tam tak ka hriat bela atang kai hle ani nipui alo thoa kanu chuan ka thian tha te Moldavia omte hna minda a engemaw chen ka om hnu chuan kan ina ka va honga nima sela kanu chu alo om to hau lo maya kan ina om ve reng thin eli si chau chu alo om to a
kan han in mu phat chu elisibianga chuan mitui hi alo sur zung maya kanu an man thu chu lungche em hian min hrila tuna chuan nu le pa ka nei tari lo kanu chu nisom hnih pahnih thariat sang kha zakua somnga khan amutui lai zingdar nga a an kai thova an manta ani engma han soina hun po an pelova a in hasok soka sipai ho chuan an hruai chuak ta ani he thil rap thak takhi van po khian a thei ngil ka ring bik lo ama la chu khoya nge an tan tir ti tu mai in an hrebok si lo chuti lai chuan kapa thian thatak pakhat rei tak rong lo bol pui to pastor sol hema chu Romania atanga hno chua ania kanu le pa an lo atang khan karil runal tuk chu engma po ka ngai tu mu mal theilo beidon na rap thak tak chuan minlem zo niberin ka hria reilo te hnuwa chuan ka hriat na te chu aron pa ngai le tanta a she om po chu ngaya ka nei ve tanta a ramsa ang mai in kho har le she om chu ka tuar ve ta tlok mai ani hun rap thak chu awahan ni te lul em zan khuwa in khuma katap thina kapa ni tina kanmamo min ngai tu sak tu chu an man phota chuta kanu kan chung ko ta na mangai na kul pui chu min han lak sak le meu chuan kata na him na om zong chu lak bo ni ta hialin ka hriani kanu bible du om tak chu alet bal maya kumtam tak liam ta kapa in christian ani tira apek ania sambu chu ka chiar tan ta a katan chuan khovela dam doi thaber atlingani mi har satna na satak kara aw thomte fakna hlate sualin puan na tele har satna khur thuk taka po lalpa chu chakna thrui ani ziate chuan minti dam song mai ani zantam tak ka chiara chumi hnuwa chuan abul genesis atangin ka chiar tanta a ni tinin bung khat zel ka chiara piangin achunga kanu le pa thu ziak chu ka chiar tel zi thin kapa chanchin chu kumthum ngot mai sarkar chuan angai tha a ro rel na ma a po an hruai chin mia lo ani kumthum hreom taka an tan tir hnuwa achung thu an rel ta chawa sarkar do dal zonga cha thin le politics awanga man angin kumsom hnih chung tang turin an tita a kapa an man chan le achung thu an rel dan chu zo na ka don tamber ania chan le wang om lovin tu ma man an ningai heklo communist sarkar hnuaya ero chuan pastorin om ti te mi fel tak ti te ai chuan engtin nge lung in kapum pel theyang ti hi apoi mo zok dai ani kapa po chu athil ti sual engma chuan lam tur an hrelo an du dan angin atang ve top mai ani kumsom hnuwa kapa chungchang chu an ngai tu le a chuta chuan keipo katel ve a chan le wang mu mal sei tur hre si lovin tang turin kong tin rengin an pu kwal vel mai ani watchman ni chinese thusil tu ro puile le khabuziak tu ming thang tak po an man na chan chu minu tam tak a ui re in an ringa an man ringot mai ani engma fiana le thubul bal an ngai tu alo kathlik nurse tam tak po an man na chan chu an no pang chhar te le en kol te chu an rek hlum thinin an ringa an man ringot mai ani chutiang chuan chhuan lam mu mal sei tur si lovin sa khorong bol tu tam tak te chu an mana an ti hlum mia mai thin ani kapa chung thu an rel fel hnu chuan kan thil nei chun ang chu an la fai veka kanin chung bung ruwa chu abo bang lovin ei bung bel nen lam an la fai veka thil hlutak pakhat an lak maya chu kapa le khachut na khol hlui to tak chu ani lalpan an mit ati del saka wangin typewriter chu an na talawani chu khol chu anulama kan tangkai pui hle a lekha chut ngai oma piang chu kan chua underground ko rante press nei masak ber chu ani police hovin kan bung ruwa an la khom lai chuan kalomit mei ve renga kapa lekha buhlu tamjok chu in chunga siling ne na a in kara ka thuk rutrewa chu an mulo hlau mai kalom kher mai
Eli si chu ka ko chowa police te chuan kan in chung ho tu ber eli si chu an thil mu te an zia na le kha chuan hming an zia tir ve a ti chuan an chhuah dawna an thumin hnut chhiah chu darkar somhnih pali chhungin in hi chhuah san turin min ti a kan in chung bung ruwa an ziak thlap tawh chu pakhat ma kan khawih chet an phal lo boka arap thlak thin te e thawmhnaw tlem te kan in thlakna khawp lek chu kan neih chhun ani ta a eli si nen chuan kan in siam sok soka ka pa khawl rit pui mai chu kan zawn duna motorah chuan kan in thiar luta ti chuan eli si pa pu Gregory a in lampan chuan kan kalta hna a chu ina chuan eli si pa baka an ompui nula damdawi lam zir lai le mipa naupang nu le panei tawh lo khawlaia avak vai eli sin a chhar te chu an oma chu naupang hming chu Radu ani keini pahnih chuan kan va bel chha ta boka kan vai in mi panga kan khawsata ani chu pu Gregory chu tun hma chuan khawsa thei tak ani thina sarkara na poimo tak thok ania atel lo chuan an office chu akal thei lo ani bere communist lo len nu poin a hna chu midangin an thaw thiam ve mai lo awangin kumsom sari pel zet ani nu poin communist ho chuan an chhor zui zela ma sela tun hma a hlo angkha an pe du lova a thok rim hle a ni tin dar kar riat zel thokin chulkar khata niruk a thoka a hlo chuan an chung komamo chu ala phushu thei trawk ani pu Gregory in hi lian te vak lo ania pindan pathum chauh a oma eli sile naupang pakhat chu pindan pakhata chuan an riaka kan mutna atang chuan khawlaia thingding thel thuau le thlan mual te naupang damdawi in te pawh alang theia chumi kum chuan nipui lain zenghri a leng vak maya communist sarkar chuan damdawi a nei si lo an damdawi hman ve te la chu hlawk duh awanga thil dang pawlh dal tawh ani awangin naupang an chiu apiang mai chu an thih phah deuh zel maya a tha chi khawthang sarkar siam an la duh bawk si lova naupang sang tam tak chuan an thih phah ta nge ani pu Gregory chuan min duat thin hle a thahnih dan zela Radu nena cinema kan en ve theihna turin poisa min pe thina fiam thu duh tak le tawngkam bungranga tak mai ani a communist sarkarin min enkol dan chu fiam thu thaw nan a hmang thina kan nei pui vak thin voikhat chu atia lom zirtir tu pakhat hian a school naupang te hnena kar khat chhungin engthil tha nge an ti azota naupang pathum lai chuan Peter bus a chuang tur an tran pui thu hlir an soya an ho tu pa chuan engwanga chutia Peter bus chuang tur hlir chu tran pui nge an ni ati chuan Peter chuan ama thu in bus a chuang du lova an chuan lui tir thin ani communist drama chuan basa an chuan lui tir to reng chu a hnu loka ka hlum an ni thin ti an thesa veka chu wangin Peter po chuan ka hlum adu bik lo ani atia phim khur turin min zil un hle a tuma ringlo turin min hril bok mi tu po hi hek tu an ni the ani ti hi a soi tamber polani chu wangin hriat chian lo kianga chuan apawng apuya communist sarkar chu soi chhelo turin min hril thin pu Gregory chu a hnalama ni tina chuak thina Radu po school akal ve thina eli sila chu bazar akal lo changin ko ran thil poimo atan a in hmang ni leng thak bok sia keima chavin ina chuan ka om ni leng thina a kho har thak thei hle kanu le kapa chu ka ngai ema anma ni ka ngai tu na chuan na satakin min ti se om thin ka mu le to lo te ka ringa mule talowila engtin nge ka khosak ze lang ti te ka ngai tu thin nu le panei lo na tho tur nei lo le khathiam lo khoya ma kal na tur nei chuang lo mi wak vai kani zia te ka ngai tu chang chuan om ngai na tho thi ka hre lo ani nilengin kan pia thlan mual chu ka thlir thina sap tong te ka zira nakina kan ina ka le khabu thu ruk konan doilia ziak te kala thiar thei pha takin ti in thanem ngai takin ka zira voikhat chu ka van ne siamin
sap pachal pakhat hi khawlaiah ka tawk hlo mai a ka sap tawng zir chu ka thiam ve hle to in ka in hre bawk a ka pe chin te rengang ka ti ril ru a ka han pe chin ta nge ya ani chu a hui hai chiang kher mai ka tawng chu ami ka mak po a hремia lo ni in alang sap tawng chu kala thiam lo ani chu kanu bible chu abula tanga ka chiar tan awang khan avai a chiar chu vek ka duwa chu tiang chuan voiruk zet chu abula tanga atop thlengin ka chiar chuak thina radu nen chuan kan lo in nel tial tiala cheste kan khel duna chu chuan kan in kara in hnialna a chok chuak fo tamaya tun hma a kala ti ngai reng reng lo ril ru thalo tak tak I chik na thleng chuan radua chunga kalo puta a chu no pangkhongai thak tak chunga chu tiang ril ru ka pu chu ka in thiam lo ta hle maya radua nen chuan kan mi zia a in ang lo hle a ani chu chut lam deuh mi zazoi tak ani a ke ero chu ril ru in thlak thut thut mi kania ani chu mitluang tlam tak ril ru tha tak ani kan ngai dan chu a in ang lo fo thina kan in hnial le thin naupang tha tak ania ka ngai na in ka duh hle thin a chang ero chuan ka in sum zo lo chu ka puak ke lo chau hi ani thin radua chuan primary school azo chuan high school a them thiam zir turin a lut dawna keipo chuan lu ve thei in ringin dil na chu ka the lut ve a ma sela ka dil na chuan ka pa chan chin chu zia lan angaya wangin do sei ngot mai chu ka thi senin angam ngang si lova atopa chuan ka dil na chu an hnol ta nge nge a ti chuan ni leng lengin dora eitur leiturin ka kal chuak thina dor kota chuan thil leitur ho chu kanin tlar put mai thina Romania tun hmalama ram hausa le in to del tak lo ni to thin a ming lema po Europe khomwal pui bu zem an lo ti thin ania tuna ero chuan aram pum pui chu tram pui mi thi in atuam me kani khovel ram zong zong zinga bu thar tam ber ram paruk na lo ni to thin chu communist sarkar chuan a eida zota chang thop pakhat leitur ringot po hian darkar tam tak hun khoral angai thin heti khopa eitur a omlo wang hian fiam thu tho nan te an hmanga I chobar khat kha idu to kin ei mairo an ti thin eitur leina atan kat moi tak tak rong chi sang sangin an siam ve boka ma sela chu tiang te chu kan akzor mai ani engma leitur a omlo ni hi atam zok dai ani dor pakhata sarkarin eitur ati thlen chuan rang takin khopui chung chuan an hrekim ngal vek thin chutianga po chuan mi za zela som vel chau ten an chang thei tro kani eitur chau po ni lovin thil dang khosak na na mo chi reng reng chu a om hian a om lo hul hual ani kanu an mana tang khan kan ko ran mi le sa te chu an kiam tial tiala mi zanga vel ni khata in khom thei thin kha tuna chuan mi somruk vel zet chau an lo ni ta kanu khan kaparong bol na kha rin om takin a chun zom zela ko ran kal zel dan tur chungchanga chuan ko ran hruai tu sang sang te chu aron kwal thina tuna chuan kanu a om lo le zel ta sia thil om dan a khir tial bok nen pastorin thu soidu sela sarkar atagin phalna lak masak angai to a hun khir takkara le trampui mithikara ko ran mi tam tak chu anin lam le ta hek tua an tang hal ti te kan theta zela kanin khom chu mimal ina kan chun zom zela achangin kholaya te po kanin khom thin chuta tang chuan underground church ko ran wak vai alo ding tan ta ani kan biak in masa jok chu apa ngain alakal ve renga ma sela kaparon thak tu pastor Lutheran ko ran ami chuan mi te tharau lam damna ain sarkar lama tlak tlum chu achem kalna ania wangin le anupui po chuan mi te rong bol sak ain inti milen na lam chu aboi pui zo ko wangin ko ran mi chu an tlem tiala reilo te hnuwa chuan chu pastor chu hek tu alo ni ve ta ani thokhat lai kha chu keipoin rin na fia na satak katok ve a rin na ka nei lo mai ni lovin pathian hoisan ni in ka in hreman hiala
kanu le pa talo chuan na satakin min ti lungaya mu le po ka in be se lo rum mai ani school ka kal thei to si lo thian tak ngial po ka kom ngam to box si lo kanun chu nek che pin oma ka khuwa a har vong maya heti lai tak khi chuan mihring chan ve vel ni in ka in hria ka ruak ngoi hian ka in hria ni ole khati chin kha ri phot sela bungli na min lo ngai thlak sakle zel turin kan som chewa tin ka channel te min la subscribe sak lo ni chuan khongai taka min lo subscribe saka min lo like saka min lo share sak turin kan som chewa comment section chu in ta ani e